A thu thianghlim zir ho thei tura hun tha leh duhawm tak min petu kan Pathian fakin awm rawh se. In zavain Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. Awle, vawiinah hian Israel hnam bo chungchang zir ho kan tum anga Bible thu leh Bible history thenkhat atang tein chhui tum dawn ta ila, ngaithlatuten taksa leh thlarau a hlawkna kan chan ngei theihna turin uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan han inngen hmasa a ni e. Awle, Israel hnam nihna chungchangah hian keini Zofate zingah Thu inchuh lian tham tak mai han ti ila, debate anga social media ah a nia maw, platform ah han sawi ho tak nei chiah lo mah ila, char han tih te eng eng emaw ang chi te erawh kha chu Zoram mipui zawng zawng te hriatah hial mai tih chhuahin a lo awm tawh thin a. Chutiang khawpa kan hnamina kan buaipui thil a nih ve avangin Zaninah hian chulai chungchanga chu han sawi chhuah kan han tum dawn a ni. Awle a hmasain Ephraim hnam leh Manasseh hnam nia inngai pawl engemaw zat kan lo awm tak avangin chumi chungchangah chuan keini Zofate Israel hnam Ephraim thlah emaw Manasseh thlah emaw kan ni thei lo. Ephraim hnam hi a lo bo reng reng hleihnem. BC 440 Persia lal Artaxerxes-a'n Israel mite saltanna ata a chhuah zalen khan Israel hnam sawm leh hnam hnihte zingah Ephraim leh Manasseh hi an tel ve ngei alawm. Chuvang chuan engti kawng mahin keini zo hnahthlak te hi Ephraim hnam kan ni thei lova, Ephraim hnam hi a bo reng reng lo tia chhuitu pawl te pawh engemaw zat an awm a. Tin, YouTube lamah te pawh Ephraim hnam a bo lo tia han sawi te pawh an awm avangin helai chungchanga Ephraim hnam a bo lo Tih pawmtute ṭanchhan Bible chang hi zaninah zir chian deuh hlek ṭhain kan hria, chu chu kan han luhchilh hmasa dawn a ni. Aw eng pawh nise Bible thu lama kan luh hmain Bible history han ti la tawi te han zeh tel lawk ṭhain kan hria a. BC 113 aṭanga BC 110 inkar bawr velah khan Israel ram hi lalram pahnihin a inthen a ni tih he kan hmu a ni. Chuta chhim lam lal chu Rehoboama a ni a, hei Solomon fapa a ni a. Tichuan hmar lam ram changtu hi Jeroboama a ni a, hei hi Ephraim hnam a ni ta a ni. Chutianga lalram pahnih a inthen takah chuan kan Bible ngei pawhin ti hian a sawi lang ta a, Juda leh a pawlpui Israel tih leh Josefa, Ephraim leh a pawlpui Israel tiin chu lalram pahnih inthen ta chu a rawn sawi lang ta a. Hemi chungchang kan sawi tel duh lawka chu Bible hian Juda leh Israel hi a sawi pawlh reng reng lova, A then hrang fel thlap a ni tih kha kan hriat ka duh a ni. Tichuan tuna Israel rama awm kan tih te khu a ramah chuan Israel ram a ni ngei mai amaherawh chu a mi a mi cheng zawng zawng te khu Juda, Jews, tih vek an ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Chhim lam Juda lalram Solomona fapa Rehoboama lalna ram sawina atana House of Judah tih hman a ni a, House of Jews te pawh ti ila. Tichuan, hmar lam lalram sawina atana Jeroboama leh a pawlpui hnam sawmte sawina atana House of Israel tia koh kha an lo ni tih kha kan Bible zirtirna thu a ni. Chumi nia vang chuan, BC 723 a Assuria sorkar a tluk tawh hnuah pawh khan kum 115 vel kha Juda lalram kha chu a lo la ding a ni tih kha kan han zep tel leh lawk duh a ni. Awle. Ephraim hnam a bo lo tih ṭanchhantute an ṭanchhannaah chuan saltang an lo kir leh khan kha saltang kir leh te zingah khan Ephraim hnam hi a tel ngei a ni. Chumi a telna thu chu Ezra bungruk chang 17 ah te, Ezra bungriat chang 35 ah te a sawi lang a, an ti a. Chulai thu chu han chhiar sawk ila tichuan umzui kan tum dawn nia. Ezra bungruk chang 17 ah tin chumi Pathian in inhlatnaah chuan bawng paza, beram pa 200, Beram no 400 an hlan a. Tin, Israel zawng zawng tan sual thawi nan Israel hnam zatin kelpa 12 a ti a. Bungria chang 35 naah chuan salchhuak hote chuan Israel te Pathian hnenah halral thil hlan an hlan a. Israel zawng zawng pualah bawngpa 12, berampa 96. Beram no 77, sual thawi nan kel pa 12, heng zawng zawng hi Lalpa hnena halral thil hlan hlan vek a ni, tiin hetah hian a sawi lang a. Helai thu ṭan chhanin hei, Israel hnam 12 te pualin kel pa 12 an talh ngei alawm. Chuvangin hnam te an kim tihna a ni, tiin ṭan chhan atana helai thu hi an rawn hmang a ni. Nimahsela helai thuah kelpa 12 an talh mai avang hian Israel hnam 12 an kim ta tihna a kawk reng reng lo. Israel hnam te zawk kha 12 an ni a, chu hnam sawm leh hnam hnih an nih tawh hnuah chuan Jakoban Aigupta rama a fapa Josefa hnenah a han kal lai khan ti hian a ti a, Aigupta ram ka lo thlen hma i hrin te chu keima fate an ni ang a, he mi hnuah i fate chauh hi nangma fate an ni ang, a tih tak avangin Manasseh leh Ephraim, Josefa fate kha Jakoba'n ama fate a lak luh takah phei chuan Israel hnam te kha 14 an ni nghe nghe a ni. Chuvangin, kelpa 12 an talh a tih tak avang hian Israel hnam sawm leh hnam hnih te an kir leh vek, Ephraim a bo reng reng lo tih ṭanchhanna atan a tling lo a ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Chuvang chuan Israel hnam sawm leh hnam hnih an lo ni ṭhin a, chumi an nihna saltanna ata an chhuah lawmna atan hnam 12 an lo nih tawhna, an lo nih ṭhinna hre rengin, Kel pai 12 an talh mai zawk a ni tih zawk a hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Khatih laia Babylon lalrama saltang Lal Artaxerxes-a'n Israel hnam leh Juda hnam te khata awmmi engemaw zat te Jerusalem lamah zalen taka hawn a phal a, Anmahni ram ngei an kir leh a phal tak avangin Israel miten an hnam zalenna pualin kelpa 12 an la a, halral thil hlanah lawmna thil hlan an hlan a, Pathian hmaah inthawina an hlan mai zawk a ni tia hi kan hriat a pawimawh a ni. Tin, chu lo lehah chuan Chronicle pakhatna bungkua chang khat thu hi an ṭan chhan leh a nih avangin kan han chhiar leh lawk ang e. Chutichuan Israel zawng zawngte chu thlahte chhiarna chhiar an ni a, tichuan ngaite Israel lalte lehkhabuah a chuang a ni. Tin, Judate chu an bawhchhiatna avangin Babylon-ah salah hruaiin an awm tiin. Chang hnihna, Tin an chanpual khua luah tantute chu Israel hote, puithiam hote, Levia hote, Nethin hote an ni. Tin Jerusalem-ah chuan Juda thlahte, Benjamina thlahte, Ephraim-a leh Manasseh thlahte an awm a, a ti a. Helai thu hi ṭanchhan a rawn nei lehin hei, Chronicle pakhatna bungkua chang khatah, Juda te an sal tal tanna thu a sawi a, chang hnihna an chanpual khua luahtute a ti. Hetah hian Ephraim a tel ngei a, Ephraim hi a bo lo, Israel ramah khuan a kir leh ngei a ni tih ṭanchhanna atan helai thu hi an hmang ta a. A bik takin Chronicle lehkhabu hi Israel lalte chanchin ziakna bu a ni tih kha hre hmasa phawt ta ila, Ezra ngeiin a ziah a ni tih kha kan sawi lang hmasa duh a ni. Tichuan, Chronicle lehkhabu chungchang hi kan zir chian phawt loh chuan, He bungkua chang khat leh chang hnih inkara thil tlazep gap lo awm hi. Hei hian mi tam tak min hruai sual thei dawn niin a lang tlat mai a ni. Chuvang chuan Chronicle lehkhabu hi ti hian a bul te ah han bih chiang lawk dawn ta ila. Chronicle pakhatna bungkhat chang khatna ah Adama atangin bul a tan ta a ni. Chuan chang sawmli pathumna Esava thlah te Edoma thlah te a sawi lut a, bung hnihna a Juda thlah te a ti a. Bungli chang khatna ah thlahtu bul Jakoba fa 12 te zinga Reubena fatir upa ber atangin a chhui thla a, bung riatna ah Benjamina thlah Tiin bul a rawn tan leh ta a. Hei hi Israel lal zinga lal hmasa bera kha Saula a nih avangin, kha Saula kha Benjamina thlah a nih avangin Bungriat thu hian Benjamina thlah Saula lo lang chungchang kha a rawn sawi lang zauh ta a ni. Tichuan Bungkua chang khatah a lut ta a. Chutichuan Israel zawng zawng te chu thlah te chhiarna chhiar an ni. Tichuan ngai teh, Israel lal te lehkhabu ah chuang a ni. Tin Juda te chuan bawhchhiatna avangin Babylon ah salah hruaiin an awm, a ti a. Chang khatna a tawp ta a ni. Tichuan tah hian salah hruaiin an awm, a ti a. An sal tanna tah an kir leh tih thu a sawi lo va. Bungkua chang khat thu hian Juda te bawhchhiatna Pathian thu awi lohna avanga Babylon rama sala an tan thu rawn zep tel lawkin chumi chang khat leh chang hnih inkara gap lo awm taka chu e kan man fuh a pawimawh ka zuk tihna lai kha a ni ta a ni. Hetah hian sala hruaiin an awm a tia an kir leh thu a sawi lang lo tih kha chhinchhiah ta ila. Bungkua chang hnihnaah tin an chanpual khua luah tantute chu Israel hote, puithiam hote, Levia hote, Nethin hote an ni. Tin Jerusalem-ah chuan Juda thlahte, Benjamina thlahte, Ephraim-a thlah leh Manasseh thlahte an awm a. Chang linaah Uthaia chu Amihuda fapa a ni a, chu mi chu Omria fapa a ni a, chu mi chu Imria fapa a ni, chu mi chu Benai fapa A ni a, chungte chu Juda fapa Perza thlah te an ni, a ti a ni. Hetah hian lang chiang te em em mai chu Perza, Judan Tamari laka a hrin Perza atanga a chhuan ruknaah hian Uthaia hi a lo lang a ni tih kan hmu a ni. Chuti a nih chuan, Pereza atanga chhuan rukna ah Uthaia lo lang a nih chuan, he Uthaia hi kha mi chanpual khua luahtute zinga mi bungkua chang tiin a sawi a nih si chuan, Chanchin Tha Mathai ziak bungkhat chang 17 ah khan Abraham atangin Davida thleng khan chhuan sawm leh chhuan li a kal a ni tih a sawi lang a. Chuti a nih chuan Perza atanga Uthaia inkarah hian chhuan ruk chauh a nih chuan Saltang kir leh chu sawi loh Lal Davida pawh hi lo la piang lo a ni tih hi helai thuah hian chiang takin kan hmu thei ta a ni. Chuvang chuan hemi bungkua chang khat leh chang hnih inkara gap lo awm lai te hi kan man fuh loh vangin Manasseh leh Ephraim-a hi An sal tanna hmunah an bo lo. An kir leh a, Israel ramah ngei an awm a ni tih ṭanchhan atana kan hmang hi thil fuh lo tak a ni tih hi zaninah hian sawi lan ka duh tlat a ni. Kan sawi tak ang khan Chronicle hi Israel lalte chanchin ziahna bu a nih avangin tihian a fiah theihna atana sawi lang leh lawk ta ila. Ezra hian Israel lalte chanchin chhui a tum a, tuna kan sawi tak ang khan Adama atanga tan chhovin Israel lal hmasa ber Saul-a chhui luh a tum a. Bungriatna ah Benjamina thlah a sawi langin bungkua chang khatah Juda ten bawhchhiatna avangin sal an tang a, a ti a. Tichuan, chumi thu han zep lawkin chang hnihnaah an chanpual khua luahtute tiin a sawi lang ta. Heta chanpual a tih hi kan sawi tak ang khan saltanna atanga an lo kir leh hnu an chanpual khua an luahna lam sawina ni lovin tuna kan sawi tak ang khan Joshua hova Kanaan ram an luhnaah an chanpual khua an insemna a sawi lanna a lo ni zawk a ni tih hi helaiah hian kan zir chian ka duh a ni. Tichuan. Tichuan, bung sawmna a sawi tum tak Benjamina chi lal hmasa ber Saula chanchinah sawi langin Saula a thi tiin Israel lalte chanchina kha intah tawlhin a sawi lang ta a ni tih hi helai thuah hian kan hriat ka duh a ni. Helai thu hi an hriat chian loh avangin Ephraim a bo lo. Israel ramah ngei khuan a kir leh a. Tin, sangkhat zakua sawmkua leh pali kum leh kua ruk kuma Health Minister nihna chelhtu, tin 2001 atanga 2002 a Transport Minister ni bawk Ephraim Sine pawh hi Ephraim tih hming pu ngat a nih avangin Israel hnam sawm leh hnam hnih te an hawhnaah khan Ephraim hnam hi a tel ngei a, Ephraim hnam hi a bo lo tih ṭanchhan atan an hmang leh a ni. Mahse ta kan hriat chian atana ka duh em em zawk a chu vawiin ni thleng khuan Israel lalram ram hnih a inthen atang reng reng khan Israel zingah hian chi inlak bingna a awm tawh lo va. Vawiinah pawh khuan eng hnam nge nih Reuben hnam nge nih Ephraim hnam zuk ti dawn teh tumah chhui theiin awm tawh lo. An zavai khaikhawmna atanah khuan Jews tih an nia, Juda tih an ni tawp mai ni. Chu chu nih avangin he Ephraim sinea a hming bula Ephraim tih a dah avang hian Ephraim hnam a ni tihna a ni reng reng lo tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh a ni. An zavai mai khuan Jews an ni vek tawh zawk a, hnam bil te te inchhui thei turin e eng hnam mah khu tunah khuan a awm lo a ni tih hi kan hriat chian ka duh a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian chung ang zawng zawnga chu Kan rinthu kan tinzawnna atanga he Ephraim bo tir loh Israel rama kir tir hrim hrim kan tumna avanga thil kan chhui zawn a ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Chumi ni avang chuan vawinia pawh hian Ephraim hnam hi a bo ngei a ni, Juda ramah khuan a kir leh lo va ni tih hi Bible thu hmangin sawifiah kan tum dawn a ni. Awle. Ephraim hnam, BC 723 a Assuria sorkarin a lak tak Ephraim hnam kan tih tak te, an bo hma leh an darh hma a Israel hnam zinga hnam thenkhat Reuben-a te, Gada leh Manasseh hnam te chunga thil thleng tawi tein i an zir hmasa lawk teh ang. BC 740 ah khan Israel ram thenkhat hi run hmasak an ni tih kan hmu a. Chu chu khawiah nge kan tih chuan Chronicle pakhatna bunga chang 25 hnih ruk ah khan a ni. A thui an chhiar lawk teh ang. Tin, an pi leh pu te Pathian chungah thil an ti sual a, an hmaa Pathianin a lo tih boral tak chu rama mi Pathian te lakah chuan an uire ta a. Tin, Israel Pathian chuan Assuria lal a rilru leh Assuria lal Tilgath-pilnesera rilru a chawk tho va. Ani chuan Reubena hote, Gada hote, Manasseh hnam zat ve chu a man a. Hala-ah te, Habor-ah te, Hara-ah te, Gozan luiah te a hruai a, tun thleng hian an la awm. A ti a ni. Awle heta ka sawi duh chu BC 740 ah khan Reubena thlah te, Gada thlah, Manasseh thlah thenkhat Jordan lui ral a mi awm ta te kha Jordan lui han dai ve tho sia mahse Mosia hnena Kanaan ram chhung ni lova ral lehlama awm phalsak tura dil te kha Pathian lak an hel tak avangin BC 740 ah hian run hmasak an lo ni ta a. Tichuan chung zingah chuan kan sawi tak ang khan Manasseh hnam hi a tel ta a ni. Tichuan chung hnam zat ve te chu Hala ah te, Habor ah te, Hara ah te, Gozan lui ah te hruai thlenin an awm a. Hemi chungchang hi Robert Mark Research ah chuan ti hian a sawi lang a. Gozan hi tunlai chuan Amos Vidaria tia koh a ni a. Chu chu hmasang Afghanistan ho chuan Gozan tiin an ko tiin a ziak lang a ni. Chutiang ziah chuan Habor kan tih te pawh hi Afghanistan leh Pakistan tlang ram hrula awm a ni a, Peshabur tiin tunah koh a ni a. An khawpui chu Peshawar tih a ni nghe nghe a ni. Hara hi Persia ramri te pah a awm a, Afghanistan ho khawpui lian pathumna a ni. Hara chu Persia ramri te pah a awm a, Afghanistan ho khawpui len lama pathumna a ni. Lehkhan an sawi duh chu kan Bible in a sawi chiah khan heng hnam bo Reubena te, Gada te, Manasseh ho kan tih te hi BC 740 ah khan Assuria in a lo run hmasa tawh a, tichuan tuna kan sawi tak ang khan khung Afghanistan kan tih te, Tibet ram kan tih leh Khung a chheh velah khuan an lo awm a ni, chu hmui hmunah chuan an sal tang a ni tia kha kan Bible thu hian chiang takin min hrilh a ni. Chung lai vel bawr vel atang chuan Tibet ah te, China ah te, Burma ah, India ah. Chutichuan an pem kual ta a, tichuan chung hnam te chu vawiina Kachin, Shan hnam kan tih te, Karen hnam kan tih te, Naga, Kuki, Lusai, Luse hnam peng hrang hrang kan tih thlang rawn tla hmasa te hi an ni tih hi a ni tlat mai a ni. Chung hnamte chuan an vai mai hian lehkhabu bo thawnthu an nei vek a, an lehkhabu bo dan chungchang erawh chu sawi dan inang lo lai chu awm theuh ang. Amaherawh chu heng ho hian an hnam lo pian chhuahna bul an chhut dawn reng rengin BC 743 atanga BC 740 an tin zawn deuh vek a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Awle, chung ho chu thlang tla hmasa te an lo ni a. He kan rama ngei pawh hian thlang tla hnuhnung leh hmasa chu kan awm a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai a. Heng kan rama a kawt chhuah ropui kan tih te, hmun hlui hrang hrang kan tih te, Mizo pi leh pu te kut hnu ni ngei a lang si kan tih dan leh a thlan nung an ziah dan ang chi zawng zawng angah te pawh Mizo pi leh pu te kut hnu ni ngei a lang amaherawhchu thlang tla hmasa te Sul hnu tia zuk puh mai theih tur thil tam tak a hi he kan ram leilungah pawh hian a awm ngei a ni. Chutiang bawkin tuna Bangladesh rama kan unau bawm kan tih te a khung ho ang te pawh khu thlang tla hmasa an nih a rinawm ta. Chutiang zel chuan Naga kan tih ho te, heng kan chhehvela Kuki kan tih hnam thenkhat te pawh hi thlang tla hmasa Tuna BC 740 bawr vela Assuria sorkar ina a lo run hmasak Israel hnam vak darh ta te an ni tih hi mithiamte chhui dan thenkhat a ni tlat mai ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Awle, thlang tla hnunung zawk chungchang ti hian an sawi leh dawn ta ila. BC 723 ah Lal Hosea lal laiin Assuria sorkar ina hmar lam ram a run atanga kum 115 a liam hnuah BC 597 ah hian Juda lal Juda lal rama kha Babylon in a run ve chauh a ni tih kha E, kan sawi lang duh a. Babylon sorkarin Juda ral ram a run hian Ephraim hnam hi chi tih tlak lovin a lo darh vek tawh a ni tih hi kan Bible zirtirna a ni. Chuvangin Juda sal tang kir leh te zingah Ephraim hnam a tel ve, Ephraim hnam a bo lo tih chhuitute hian Bible kal hmang leh Bible thuamzia hi an man lo tawp a ni tih hi vawiinniah Sawilan ka duh a ni. Zawlneisai bung sarih chang sarihah Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, An thuphiar chuan puitling lovang, a hlawhtling hek lovang. Suria lu chu Damaska a ni a, Damaska lu chu Rezina lek a ni si a. Kum 60 leh kum nga a ral hmain Ephraim-a chu chi tih tlak loa awm turin tihchhiat vekin a awm ang. Tin, Ephraim lu chu Samari a ni a, Samari lu chu Remelia fapa lek a ni si a, in rin duh loh chuan tih nghen in awm thuai lo ang tiin ti rawh, a ti a. Hetah hian chiang ta em em chu Zawlnei Isaia'n he thu hi bung sarih thuah a sawi a. Kum 65 a ral hmain Ephraim-a chu chi tih tlak loa tih boralin a awm ang, a ti a. Chuti a nih chuan BC 723 i Israel lalram tlukchhiat hun a ni a. Tlukchhiat hmaa zawlna Isai sawi a nih si chuan BC 723 atanga kum 65 kan paih chuan BC 658 bawr vel a ni tihna a ni. Chuti a nih chuan BC 658 ah hian Ephraim-a hi chi tih tlak lo tih boralin a lo awm daih tawh tih hi kan hriat ka duh a ni. BC 658 ah hian Assuria sorkar hnuaiah Ephraim-a hi chi tih tlak loin a lo awm daih tawh tih hi Bible zirtirna a ni. BC 597 kuma July thla ah Babylon lal Nebuchadnezzar-a'n Juda ram a zuk run a, Juda fate salah a hruai hnu lawkah hian Ephraim-a hi chi tih tlak lo a tih darh vekin a awm a. BC 444 bawr vel a Juda saltang kir leh te zingah hian engti kawng mahin Ephraim hnam hi a tel thei lo a ni tih hi Bible Inah min hrilh dan chu a ni tlat a ni. Chuvangin vawiin nia Bible thu indawt dan kan hriat loh avang te, kan bel dik tawk lohna avang te vawiin nia Ephraim hnam bo lova Juda ramah ngei kir leh anga kan inzirtirna hi a dik tawk lo a ni tih hi vawiin nia hian kan hriat ka duh em em a ni. Amaherawhchu chutih rual chuan Juda saltangte zingah khan Israel hnam sawm zinga mi engemaw zat kha chu an kir ve leh a, an bo vek lo a ni tih lai erawh chu kan hriat tel ka duh a. Chutih rual chuan Ephraim leh Manasseh kan tih hnam thenkhat te khang ho hnam sawm zinga mi thenkhat te nen khan Assuria sorkar Hnuaiah tihral leh hnam anga inchhal thei khawp pawh an lo awm tak loh avangin, chi tih tlak loha tihral an lo nih tak avangin, Bible-in a sawi ang khan hnam hlang ang awm tawh lovin hnam dang zingah an lo intelh ta zawk a ni tih kha chiang takin min hrilh a ni. Hosea bung sarih chang riatah Ephraim lah chu hnam dangte zingah a intelh a, Ephraim chu chhang leh lo a ni, mikhualte chuan a chakna an ei zawh sak a, ani chuan a hre lo. Tiin chiang takin tah hian a sawi a. Chuvangin hnam dang zing a lo intelh tawh. Aigupta ramah sathiang lo ei turin Zentel angin Zentel zingah a lo khawsa daih tawh a. Kum 65 a ral hma Juda te sala an kir leh hma daih tawh khan chi tih tlak loah tih darhin tih boralin a lo awm reng tawh a ni tih hi kan Bible thu hian chiang takin min hrilh a ni. Awle, Hosea bungkua chang phum en leh ang. Lalpa ramah chuan a cheng lo vang. Ephraim-a chu Aigupta ramah a kir zawk ang. Asuria ramah chuan chaw thiang lo a ei ang a, Lalpa hnena uai in chu a bun chhuak lo vang a, a thil hlante chu a tan lawmman a ni hek lo vang. An chhang chu lusun te chaw ang a ni ang a, a ei apiang an bawrh bang ang a, a chhang chu an nunna atan mai a ni ang, Lalpa inah a lut lo vang. A va chiang teh lul em tiro. Lalpa ramah chuan a cheng lovang Ephraim-a chu Aigupta lam a kir zawk ang tiin Zawlnei hian chiang takin min hrilh a. Chuvangin saltang ta ziang hian a kir ve leh lo. Lalpa ramah a kir lo. Aigupta lamah a kir ta zawk. Hnam bo ni tur atana vawiin Zentel zinga intelhin Aigupta lamah a kir ta zawk a ni tih zawka hi min hrilh angin he Ephraim hnam hi Juda ramah kir ve leh lovin Bo turin khawchhak thli rinrawlah neiin indona hmangin thehdarhin a lo awm ta a ni tih hi kan Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Leh chutiang zel chuan Hosea bung 12 chang khatah Ephraim-a chuan thli rinrawlah a nei a, khawchhak thli a zui thin. Dawt thu leh ṭiavaina thu a tipung tial tial. Assuria nen thu an thlung a, Aigupta lamah hriak a phur lut a ni, a ti a. Khawchhak thlirin rawla a neih tih a ni a, helai thu hi mi thenkhat ten khawchhak thli a nih chuan khawthlang lamah tleh tur alawm tih zawngin sawi an tum thin. Khawchhak thli a tih avang hian khawthlang lama tleh tir kher tur a ni lo. Khawchhak thli a tih hi indona sawina a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chu khawsak thli indona avang chuan ram hrang hrangah, hmun hrang hrangah theh darhin, tihbovin, hnawh darhin an lo awm ta zawk a ni tih hi kan Bible thuina min zirtirna chu a ni. Chutianga indona atangin suan zel chuan Assuria atangin Babylon-ah, Babylon atangin Medo leh Persia, Greek sorkar awpna hnuaiah, Rome sorkar hnuaiah, chutiang indona vang insuan zelin Afghanistan kan tih te, Tibet ram kan tih te, Vietnam kan tih te a kal kual a kal kual a. Tichuan, chumi hnuah kum engemaw zat an thang tawh hnuah ran vulhtute angin China ramah an lut ta a ni tih hi kan history, kan chanchin ziaktu mithiam thenkhatte China PhD val tena an tarlan dan thenkhat chu a ni tlat mai ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Tichuan China ram atangin Burma ah an lut a, tichuan Burma ramah eng emaw chen an awm tawh hnuin an awmna Burma rama miten eng hnam nge in nia, eng chi leh kuang nge, khawi atanga lo kal nge in ni tia an zawhna chu tihian an chhang ta. Keini chu Hnam sawm intelkhawm te kan ni, hnam sawm te kan ni e, an ti a. Chu chu tawng lettu chuan tihian a hrilhfiah sak ta a, Umm, he mite hi hnam sawm te an ni, tiin a sawi ta a. Chu chu hnam sawm lu se tih lo pian chhuahna bul chu a ni, tiin mi thenkhat ten an ziak lang bawk a ni. Chuan zawhnan chhanna chu tawng lettute kal tlangin, He mite hian hnam sawmte kan ni e an ti a nih chu, tiin. Chuta tang chuan Luse tih hi anmahni kan pi leh kan pute tanga chhuak ni lovin a kawl ho zawkin tawng lettu kal tlanga Luse hnam sawmte kan ni e an tihna kha an lo pu hlen ta a ni tih a lo ni ta a ni. Le kawl tawngah chuan hnam kan tih hi lu tih a ni a, mihring pawh hi lu tih tho a ni. Eng hnam nge i nih an tih chuan Balumiu le tih a ni. Chin Lumiu tih a nih chuan Chin hnam kan ni. Bama Lumiu a nih chuan Kawl hnam Myanmar mi kan ni tihna a ni. Chayuk Lumiu a nih chuan Chinese kan ni tihna a ni leh mai. Lumiu hnam sawina a ni ta a ni. Chutiang zel chuan sawm kan tih takah kha khat hnih thum li nga ruk sarih riat kua sawm kan tih a kha an nih chuan ṭit hnih tawng li nga chhoh khuan sit ku ta se an ti a. Kua sawm ku ta se kan tih a kha. A nih avangin lu, hnam, se, sawm, hnam sawm tih kha chuta tang chuan a lo chhuak ta a ni tih a ni ta a ni. Chutih laiin thenkhat ten Lusei tih hi Luse tih a ni awzawng lo. He Lusei thlahtu hmeichhia pakhat hi rul a ngaizawng a. Chuvangin a awmpuitu rul sei tak a nih avangin Lusei tiin A hming an put tir tiin an sawi a. Mahse hei hi belhchian dawl pakhat mah awm lo va, inhmuhsitna hnam dangina inhmuhsitna, Zo hnahthlak te, Lusei hnam te, Mizo hnam te min deu sawhna tawngkam mai ni tih pawh hi kan hriat tel ka duh awm e. Chutiang zel chuan tawng hi a lo mak khawp a, hei tuna Mizo ten silai tia kan koh kan koh tak te pawh hi a bul takah chuan pawi tawng a ni tih a ni a. Mizo lalin pawi pakhat salah a man a. Tichuan, chu Mizo lal chuan a pasal tha te pawi ho do turin a feh chhuah tir ta a. Tichuan, pawi ho hi keini aia kawlphai hnaih te pawh an lo nih vang pawh anianga silai te lo nei hmasa an nih avangin silaiin an lo kap a, an tlu tawp tawp mai si a. Chumi chungchang Lal hnena chanchin an han sawinaah chuan an pawi Salman chuan, Chutiang hetian min kawk a, a ri phuh phung a tia kan tlu mai zel a, an ralthuam a mak lutuk tia an sawinaah chuan an pawi Salman chuan, Chu bantuk a simi chu meithal a si lai a ti e an ti a. Meithal a si lai ti taka kha a hming ah an put tir ta a ni. an ti a ni. Awmzia chu silai a niang tihna a ni a, meithal a silai tih chu amaherawhchu a meithal tih lai aiah khan silai tih lai taka kha en nia i kan lo hmang ta a ni an ti a. Chutiang zel chuan tawng hi thangkhat thanghnih lian hun a lo kal hi chuan tawng hi a ngai reng thei lo va. Chutiang mawn keini pawh kan naupan laia Mizo tawng kan hman leh vawinia kan Mizo tawng hman hi chu danglam tak a ni. Chuvang chuan tawng hi chutiang chuan a kal a kal a, a lo tlanglam zel a, a lo inthlak zel a. Tawng hi a originality kan hloh tial tial a, hnam dang te nen inpawlhin chutiang chuan hnam dang tawng kan la kai zel a ni tih te pawh kha kan zir chian a pawimawh in ka hria tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Le chutiang zel chuan Kawlphai atangin Khampat bawr velah awmhmun an khuar ta a. Tichuan chutih lai chuan tuna Tahan kan tih khua khi Ephraim-a tupa hming chawi an phuah a ni tih a lo ni bawk a. Numbers bung 26 na chang 35 nah chuan ti hian a sawi a, Heng hi an chhungkua kuain Ephraim-a thlah te an ni, Suthela thlah te Sukthel ho, Bekera thlah te Beker ho, Tahan-a thlah te Tahan ho. Chronicle pakhatna bung sarih chang 25 na a fapa te chu Refa a ni a, Resefa nen chumi fapa chu Tela a ni a, chumi fapa chu Tahana a ni tih hi. Ephraim-a thlah te ah ngei hian a tute zingah ngei hian Tahan hi a lo awm a, chu Tahana hming chawi chuan tuna Burma rama Tahan khawpui kan tih khi a lo piang chhuak ta tih a lo ni ta a ni. Chuvangin vawinia hian Ephraim hnam bo te kan nihna chungchang hi chu kan sul hnu te, kan nihphung te, kan kut hman dan te, kan inthawi dan engkim mah hian Israel hnam bo kan nihna leh Ephraim hnam kan nihna hi a tilang chiang em em a ni tih hi vawinia kan sawi lang leh duh a ni. Tichuan, chu Burma ram atang chuan, San ho te kan unau san ho te hlavin thlang an rawn tla ta zel a, tichuan run lui an kan ta a. An rawn kal thla zel a, lui pakhat an thleng ta a. Umm, he lui hi chu kan ram chin a ni tawh, a tawp kan thleng ve ta tihna atana a hmingah Tiau tih hi a lo piang chhuak ta tih. A ni a. Helai chungchang pawh hi ti hian kan sawi leh lawk ang a, Hebrai alphabet-ah chuan Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hei, Vav, Zain, Khet, Tet, Chat, Khat, Lamek, Mem, Nan, Samik, Ayin, Pe, Sade, Kaf, Resh, Sin, Tau a ni a. Tau kan tih taka hi Hebrew alphabet-a a tawp berna a ni ta a ni. Chuvang chuan hemi hming chawi tak hian tunah chuan a tawp chin, kan ram chin kan thleng ve ta, zalen takin kan awm ve thei tawh ang tihna atana Tiau lui, Tiau kan tih hi a lo piang chhuak ta tih a ni. Chuvang chuan Bible thu lamah Israel thlahtuten Tuipui Sen leh Jordan lui an kan a, tichuan an ram tur Kanaan ram an thleng ang khan. Keini pawh kan pi leh kan puten Run lui an kan a, a lui pahnihna Tiau lui an kan leh a, tichuan kan ram chin kan thleng ta tiin he kan Zoram ngeiah hian kan pi leh kan puten awmhmun an lo khuar ta a ni. Tih kha vawiinah hian he ka sawi lang duh a ni. Le chutiang zel chuan he Zo hnahthlak te Mizo te hi Ephraim hnam te kan ni tih tih lan theihna tur Bible thu ah a lo awm reng mai a. Chu chu khawnge kan tih chuan Roreltu bung sawm pahnihna changli changa ah Jordan lui kan turin Ephraim hnam te an inbuatsaih a. Jeptha leh a miten Gilead hoten Ephraim hnamte chu Jordan lui an kan tur an lo chang ta a. Tichuan Jordan lui an kan dawnin an lo man ta a, Eng hnam nge i nih? an tih khan anni chuan, Israel hnam zinga hnam peng engemaw pawh an lo inchhal pawh a ni ang. Tah chuan, Ephraim i ni em? Ephraim hnam i ni em? an tih khan, Ni lo, an ti a. A nih leh, Shiboleth han ti teh, an ti a. Mahse Ephraim ho reng reng chuan SH hi an lam kawp thiam lo a, Shiboleth tih turah hian Siboleth an ti a. Siboleth an tih veleh Ephraim hnam a ni tih an hria a, an ti hlum zel tih a ni. Chutiang bawkin keini Mizote ngei pawh hi. SH hi lam kawp thiam lo, tun hnua thangthar lehkha thiam an lo tam tak avanga lam thiam mai mai kan lo ni ta a ni. Shillong tih turah pawh Shillong kan ti a, Lushai tih turah pawh Lusei kan ti a. Chutianga SH lam kawp thiam lo, Si tia lam thin hnam a kha. Kan pi leh kan pu min thlahtu Ephraim hnam nge an lo nihna kha vawiini thleng hian kan hnam nun kan hnam tawngah hian a lo la lang a ni tih te kha he kan sawi lang leh duh a ni. Leh chutiang zelin number bung 11 chang sarihah van atangin ei tur a lo tla a, chumi ei tur lo tla hminga chu Hebrai tawngah chuan Hamana tih a ni. Chu Hamana kan tih taka chu keini Mizo te zingah pawh hmar tawngah chuan enge tih chu Imana tihna atan an lo hmang ta a. Van atanga lo tla, chhang ang lo tla kha a hming an hriat loh avangin Imana an ti a. Chu chu vawiina kan unau hmar ten Imana an tih taka kha a lo nia. Tawng thuhmun chiah hei hi enge tihna a ni. Enge ni tihna a lo ni reng a ni tih kha kan sawi tel leh duh a. Le chungte chu a lo nih avangin han chhui dawn chuan han chhui zawn theih tur thil tam tak a awm a. Helai chungchanga a tawpna atana vowel chungchang hi tawi tein kan sawi lang leh lawk ang a. Hei Mizo te hi savun lehkha kan nei thin a uina pu bo tih kha kan pi leh kan pu ten e an lo tih dan ziak lo a thuro chhi an lo inhlan chhawn dan chu a ni a. Chutiang a nih takah chuan lehkha kan thiam lo va, mahse mingo ten lo kal a, mingo ten alphabet te, ABC te, AOB te min rawn zirtir ta a. Chutih lai chuan kan tawng tipum tur hian alphabet ringawt a tawk lo va, kan tawng tipum tur hian vowel a lo ngai ta a. Chu vowel tel lo chuan tawng a pum thei lo va, chutah tak chuan Mizote vowel hi A, E, I, O, U a ni a. Mak deuh mai chu. Sap huna min siam sak a nih reng lai khan enga tinge Sap alphabet nena inmila min siam sak lai khan Sap vowel nena in ang thlap a vowel hi siam a nih lo. Kan thil lam danah kan nih danah thla khat ni lo na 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 chu kan thil lam danah khan khingbai fel lo kha a awm thei tlat. Chuvang chuan tuna kan vowel kan tih taka hi Hebrew kan tih vawiin nia Juda hote vowel nen hian a inang chiah. A kan ti hi a an tia, E kan ti hi e an tia, I kan ti hi i, O, o, U kan tih pawh hi a inang vek a. Hebrew ho ten ai an nei lo ang bawkin keini pawhin ai kan nei lo. Ai kan tih dawn chuan a, i, ai tih a ngai a. Chu chu nih avangin heng ang hnam khat thlah khat an nih loh chuan heng kan vowel te nen lama kan thil lam tur te nen lam tawng ti pum ziak pum tura kan vowel pawimawh lutuk mai te nen lama inang hi khawvelah Thil awm thei a ni lo tih hi mithiamte chhut dan a ni tlat mai ni. Le chu chuan i avangin vawinia hian chu China ram atanga thang rawn tla zel a vawinia kan awmna ram lo thleng ta Ephraim hnam te ngei chu kan ni a ni tih hi vawinia hian e Zofa te hian kan hriat a pawimawh hle in ka hria tih hi an sawi lang duh a ni. Chuvang chuan Ephraim hnam a bo lo titu ten an tanchhan a hi tanchhan dik tak Bible thuah pawh hian a nihna takah chuan a awm lo a ni tih hi ka sawi lang duh a. An tanchhan hi tanchhan pakhat mah a tling lo kan tih tawh kha. Chuvang chuan Israel hnam bo te ngei keini Zofa te hi kan lo ni tih a hi kan thawnthu te, kan tradition kan inthlah chhawn thil tam tak kan kut hman dan te, kan inthawi dan te leh kawngpui sial hla kan neih dan te heng ang zawng zawngah hian vawiin sawi tur tam tak a awm thei awm e. Chumi nia vang chuan chu hnam bo te kawng chanchin chu kan hriat chian leh zualna tur atana khalai te kha kan an zep tel duh lawk a ni. Awle. Ani leh Ephraim-a chu hnam bo a lo nih chuan engvanga bo nge nih tih a kha tawpna atan a sawi lan leh kan tum dawn a ni. Ani leh Ephraim-a chu engvanga bo nge a nih, bo chhan a nei em tih kha a sawi lan tum leh ta ila. Aw, bo chhan nei e, bo turin Pathianin a lo ruat lawk tih a kha. Hmasa in kan sawi lang duh a ni. Le, Zawlnei Isai bung 65 chang kua ti hian min hrilh a. Tin, Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a, Juda atangin ka tlang te luahtu tur ka ti chhuak ang. Tichuan ka mithlan te chuan chu chu an luah ang, ka chhiahhlawh te chu chutah chuan an awm ang, tiin. Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang, Juda atang ka tlang te luahtu tur ka ti chhuak ang, ka ruat ang, tia Pathianin a sawi. Jakob atanga a tihchhuah chi kha tunge kan tih chuan Ephraim hnam a lo ni reng a ni tih kha kan sawi lang duh a. Chutiang bawkin Jeremia bung sarih chang 15 naah, In unaute zawng zawng Ephraim chi pumpui meuh pawh ka paih chhuak ang khan ka mit hmuh ata ka paih chhuak ang che u tih hi Lalpa thu chhuak a ni tih a lo ni leh ta a. An unaute zinga mi Ephraim chi pumpui a paih chhuak a, Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a tih takah kha Ephraim hnam a lo ni a ni tih hi a va han chiang tehlul em. Engvangin nge chutianga Pathianin Ephraim hnam chu paih chhuah a lo tum kan tih chuan Pathian hian he hnamte tan hian ruahmanna fel tak hi a lo nei diam tawh a. Chumi ruahmanna a thil tum ropui tak tarlanna tur atana he hnam hi Lalpan a thlan vang a lo ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Awle, number bung thum chang 13 i chhiar leh ang. Fatir zawng zawng chu ka tan ni si a, Aigupta ram fatir zawng zawng ni ni khan Israel zinga fatir zawng zawng a mihringa ranin ka pual atan ka hauh a ni, ka ta an ni ang, kei hi Lalpa chu ka ni, tiin. Genesis bung 49 chang khat. Tin, Jakoban a fapate chu a ko va, heti hian a sawi a. Ni hnunungah te inchunga thil lo thleng tur chu ka hrilh theihna tur cheu in rawn inkhawm rawh u. Nangni Jakoba fate u rawn inkhawm ula, ngaithla rawh u, in pa Israela thu hi, tiin. Genesis bung 49 ah Jakoba'n a fate hnenah khan, ni hnuhnunga an chunga thil lo thleng tur a hrilh theihna turin a hnena inkhawm turin a ko khawm a ni tih thu kan hmu a ni. Tah chuan ka thu hi ngaithla rawh u. A ti a. Bung 44 chang thumnaah, Reuben, nang hi ka fatir, ka thil tih theihna ka chakna rah hmasa ber i ni. San berna leh thuneihna berna chu i ta a ni. Nimahsela tui anga nghet lo i ni, berna chu i nei lovang, i pa khumpui kai avangin, a ti a. Israel thlahte zinga fatir chu Reubena a ni tih kan hmu a. Chu Reubena chu, Nang hi ka fatir ka thil tih theihna ka chakna rah hmasa ber i ni. San berna leh thuk berna nei tur chu i ni. Nimahsela, tui anga nghet lo i ni. Ka khumpui kai kha, a ti a. A pa khumpui a lo kai tak avangin Reubena hian fatir nihna a chang zo ta lo va. Fatir nihna a chan zawh tak lovah chuan chu fatir nihna chu tunge a pek tih a kha Chronicle pakhatna bunga chang khatah chhiar leh ang. Israela fatir Reubena fapa te chu ani chu fatir zawng a ni a, amaherawh chu a pa khum a tih bawlhhlawh avangin fatir nihna chu Israela fapa Josefa fapa te pek a ni a. Tichuan, thlahtute chhuina chu fatir nihna a chhui tur a ni ta lo. Juda chuan a unaute khum ta sia, amah ah chuan milian a lo la chhuak ang. Fatir nihna erawh chu Josefa chan a ni. A va chiang em tira u. Hetah hian Reubena'n fatir nihna a chang zo ta lo, pa khumpui a tih bawlhhlawh avangin. A chan zawh tak lovah chuan fatir nihna chu Josefa fate hnenah pekin a lo awm ta tih a khatah hian min hrilh a. Jeremia bung 31 chang kuah Israel tan pa ka nia, Ephraim-a chu ka fatir a ni tiin. Umm, chu fatir nihna chu Ephraim-a hnenah pekin a lo awm ta tih a kha chiang takin min hrilh ta a ni. Le chulaia fatir nihna khan an chhuina chhan taka chu Ephraim hi bo turin Pathianin a lo ruat lawk reng a, chu bo tur a lo ruatna chu Pathian chatuan riltum ropui tak lo lan chhuahna tur a ni tih kha ka sawi lan duh vang a lo ni ta a ni. Le, he fatir nihna hi pawimawh em em a nih avangin fatir te chu sa pawh mihring pawh ka tan serh a inruat tur a ni, ka ta tur an ni. Aigupta rama fatir ka tihhlum ni khan Israel zinga fatir te chu ka tan ka hauh tawh a ni tiin kan Pathian thu kan Pathianin a lo sawi tak avangin chu Israel hnam sawm leh hnam hnih hnam sawm leh hnam li pawh ti la chung zinga fatir atana chuan Ephraim-a ngei kha Lalpan A lo thlang ta a ni tih kha Jeremia bung 31 chang kuah min hrilh ta a ni. Awle, tichuan Pathian leilam fatir chu Ephraim a nih kan hre thei ta. Pathian hian lei fatir chang a nei lo, van fatir a nei a, chu chu tunge kan tih chuan Isua Krista hi a lo ni tih kha. Hetah hian Hebrai bung khat chang rukah min hrilh a, tin a fatira chu khawvelah a tirh dawn lai khan heti hian a ti bawk, Pathian van tirhkohte zawng zawng pawhin amah chibai buk rawh se, tiin. Pathian fatir ngei chu Pathianin leiah a rawn tir, chu chu Isua Krista a ni. Heblai bung 12 chang 23 naah Fatir vana hming chuang kohhran ho hnen te, Pathian mi zawng zawng ngaihtuahtu hnen te, mi fel tih that famkim ho thlarau hnen te a tih avangin Pathianin fa pahnih fatir pahnih a nei a, chu fatir pahnih lei fatir chu Ephraim a ni a, van fatir chu Isua Krista a lo ni reng a ni tih hi hetah hian kan han sawi tel hmasa ni ta sela. Le, chu fatirte chunga Pathianin thil nghah a lo neih a chatuan thil tuma chu kan hriatfiah theih nan Leviticus bung 16 chang riat en leh lawk ang. Tin Arona chuan kel pahnih chungchangah chuan thum a vawr ang a, pakhat chu Lalpa pual a ni ang a, pakhat chu Azazela pual a ni ang a. Tin Arona chuan Lalpa pual kel chu a la ang a, sual thawi nan a hlan ang a. Azazel pual a tlu kel erawh chu indemna siamna tura Azazel atan thlaler a chhuah turin Lalpa hma a nungin a dah ang, a ti a ni. Unautu helai hian kan sawi lan duh. Pathian thuruk inphum pawimawh em em a chu. Pathian hian lei fatir leh van fatir a nei a, chu lei fatir leh van fatirah chuan sual a nghat ve ve dawn a ni tih hi Leviticus bung 16 ah hian chang riat thuah hian chiang takin min hrilh a. Arona hnenah kel pahnih i la ang a, pakhat chu Lalpa pual a ni ang a, pakhat chu Azazel pual a ni ang. Lalpa pual chu Sual thawi nan i hlan anga Azazel pual erawh chu inremna siamna atana thlalerah i chhuah tur a ni, a lo ti reng tawh a. Chu chu tute chanchin nge sawi? Tih chuan fatir pahnih Isua Krista van fatir leh lei fatir Ephraim hnam, Israel hnam sawmte sual phurtu chanchin a lo ni reng a ni tih hi an sawi lang duh a ni. Lalpa pual a tlu chu inthawina hman tur a ni. Lalpa pual a tlu inthawina atan hman chu tunge? Thawnkhat Korin bung 15 chang thumah Krista chu Pathian lehkha thu ang zelin kan sualte avangin a lo thi a. A va chiang em tiraw? Thawn hnih Petera bung hnih chang 24 ah sual lamah te ti tawhin felna lama kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan lo a taksa in a kan sual te a phur a, ama vuak amah vuakna vual te ah chuan tih damin kan awm ta. Aw va chiang em! Kan Lal Isua Krista ngei hi Lalpa puala tluta kel sual phur kel entirna chu a lo ni a, chu ngei chu kan sual te phur tura Kraws a kan tana thi kha a lo ni tih hi A chiang em em a ni. Kan Lal Isua Krista ngei hi Lalpa pual a tlu kel, sual thawina atan an hman tur sual phur kel chu a lo ni reng a. Chu sual phur kel Isua Krista ngei chu engvang nge kel sual phur kel ni thei kan tih chuan sual ni ve miah lo kha amah sual kan sual nan nghah tak avangin sual phur kel anga sawi a lo ni ta a ni. Amah sualna awm lo, amah erawh chu nang leh kei sualna avan kan tana Kraws ah a thi a. Tichuan, inthawina atan inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak a nih theihna tur atana ama thisen ngei hmangin ai min awhsak ta a, kan tan Kraws ah a lo tuar ta a ni. Pathian fak in awm rawh se. Awle chutiang chiah chuan unaute u, a pahnihna kel sual phurtu kha tunge kan tih chuan? Azazel pual, Azazel tih hi thlaler ram roa sual phur chhuaktu tihna a ni. Juda hote ngaihdanah chuan ram roa, ram ro thlalera sual phur chhuaktu tiin Azazel tih hi ngai a ni. Chutia nih chuan Azazel pual a tlu ta kel hian ngen tir kan tih chuan, aw, hnam Ephraim ngei a kha. Hnam sawmte sualna kha a phur a, hnam sawmte kha sual a hruai hruai luttu a ni a, milem biak tirtu a ni. A awmzia ber chu Lal Isua Krista hi sual phur a, sualte ai khenbeh tur a ni a. Chu chu van fatir chu a ni a. Lei fatir Ephraim-a hnam hi sual phura thlalera bo tura chhuah tur chu a lo ni reng a ni tih hi kan Pathian thuin a lo sawi lo. Chuvangin Ephraim-a bo lo tih hi chu maw unaute u vawiinah hian Pathian thil tum leh Pathian rimruat ah hian Thlarau hmuhfiahna tur thlarau mit an nei lo tih a chiang ngawih ngawih ka hria. Chuvan Ephraim hnam hi Pathianin thlalera a chhuah turin bo turin a lo ruat lawk reng zawk a. Chu chu a ropuina tihlanna tur leh a thil tum, a chatuan thil tum tihhlawhtlinna tura Pathian chatuan remruat kawng a lo ni zawk tih hi cha sawi lang duh a ni. Le Psalm 78na chang 67na ah heti hian Davidan a rawn ziak ta a. Chu lo pawh chu Josefa puan in chu a duh lo va, Ephraim hnam chu a thlang lo bawk a. Juda hnam chu a thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlang chu. A in thianghlim chu vansang te ang khian a sa a, kumkhua tan nghet leilung ang hian a chhiahhlawh Davida chu a thlang a, beram huang a ta te chu a la chhuak a, tiin. Heti lai thui mi tam tak ten ti hian an sawi thin a, Ephraim hnam Israel thuthlunga kal te demna atan leh vuakna atana hei hetah hian Sam ziaktu in Ephraim hnam chu a thlang lo va, Juda hnam chu a thlang ta zawk a ti alawm. Chuvangin Ephraim hnam hi Pathianin a thlang lo, hei chu a ti chimit zawk tihna atan an hmang thin. Bible thawmzia hria te van ngai teh lul em. Heti lai Josefa puan in chu a thlang lo va, Ephraim hnam chu a thlang lo bawk a tih hi. Lal Isua Krista Messiah lo pianna tur atan Josefa puan in a thlang lo, Ephraim hnam chu a thlang lo a tihna mai zawk a ni. Engvangin, Juda hnam ngeiah a lo kal dawn, Juda hnam kha a thlang tlat. Pathian thil tum ropui tak a hi. Juda hnamah ngei khan Messiah a lo kal ang, Messiah lo pianna tur atan Juda hnam chu a thlang a. Mahse, a thlan hnam ten an tluksan ang a, chu tluksan tute kai harh leh tur chuan he hnam hi Juda ram ata Lalpan thlalera a hnawh bo a theh chhuah. A lo ngai ta zawk a ni tih hi a va chiang teh lul em. Psalm sawmrukna chang sarihna Gilead ram chu ka ta a ni a, Manasseh ram pawh ka ta a ni, Ephraim ram pawh chu ka lu humhimna a ni, a ti a. Lal Isua Krista hi khawvel a lo kal lai khan a lu humhimna tur Ephraim hnam hi Israel ramah a awm tawh lo. Tih hi ka sawi lang duh a. Chanchin Tha chuan a bung 11 chang 54 na ah Isua kha Juda ten tihhlum an tum laiin Ephraim an ti a, a kal a an ti a. Hei Ephraim tih a kal a, Ephraim chu awm tawh a awm reng alawm Isua pawh Isua ina a sawi ka lu humhimna tih chu khatah khan in humhim turin a tlan alawm tiin an sawi thin. A hun lai khan a ni a, amaherawh chu a tak tak a fulfill na tur ram erawh chu vawiin nia. He kan ram leh hnam, Ephraim hnam te ramah ngei hian Lu Krista hi humhim in a awm dawn a ni tih hi kan Pathian thu in hian chiang takin a lo hmu a. Chuvangin Juda ram chu ka ta a ni, Manasseh ram pawh ka ta, Ephraim ram pawh ka lu humhimna Juda ram chu ka lal tiang tiin a sawi lang a. Khu Juda ram a lal tiangah khuan lal a nihna angin a lo lut a, amaherawh chu Juda miten an duh lo va, an kheng bet a. Engvangin a lu humhimna tur Ephraim hnam te kha Juda ramah a awm lo tih hi kan Pathian thuin min hrilh dan chu a ni. A ni leh chu chu khawi enge kan hmuh kan tih chuan Hosea bung 13 chang 13 naah. Hmeichhe nau vei lungngaihna ang chu an a chungah a lo thleng ang. Amah chu fapa fing lo tak a ni a, a hun taka nau lo chhuahna hmunah a awm si lo, a ti a. A hun taka nau lo chhuahna hmun chu khawnge? Tuna Juda ram kan tih, Israel ram kan tih taka khu Messia nau vanlalna vanga ṭahna Kalvarian dang chuang lo. Messia, mihring te anga nausen anga lo pian chhuahna hmun kha a ni a. Chumi hmunah chuan Ephraim-a chu awm lo tiin Hosea hian chiang takin min hrilh a ni. Engvangin nge a awm lo kan tih chuan awm loh chhan a awm. A lal tiang Juda te khuan Lal Messia in kheng bet dawn a. He Ephraim hnam hi thlalera hnawh bo lova Juda rama a kir leh chuan, He Juda ten an khen beh rual an kheng bet tute zingah a tel ve dawn tih hi Pathian hian chiang takin a hre si a. Chuvang chuan chu kheng bet tute zingah chuan tel ve lo turin tel ve a hneh a. A kheng bet tu Juda te ngei pawh Lal Messiah chanchin hrilh a, Lal Messiah kai harh turin Lalpa remruatna fing tak chuan Lal Isua Krista khawvel lo kal hma daih atang tawh khan He Ephraim hnam hi thlaler a lo thuk ru a, bo turin a lo rua hman tawh a. Chu taka chu hun hnununga chanchin tha a zawn chhuah a, ropui taka a chawi chhuah leh a, tluksantu Juda te ngei pawn an thik tur hnam thuh ruk lei fatir te chan tur chu a lo ni ta a ni. Chu ngei chu a nih avangin Jeremia bung 22 chang sawmna ah chuan, Thi ta chu ṭah suh u la, sun hek suh u, kal bo ta te erawh chu nasa takin ṭah rawh u. A lo kir leh dawn tawh si lo va, a pianna ram hi a hmu leh dawn tawh loh avangin, tiin a lo sawi ta a. Juda te khu thi ta a tih te chu an ni a, kal bo ta a tih ve thung erawh chu hlat taka hnam hnawh bo va awm Ephraim hnam te ngei hi kan lo ni, Zofa te ngei hi kan lo ni tih kha a chiang ta a ni. Ka bungli chang rukah Lalpan heti hian a ti, Chu mi nia chuan kebai ka khawm anga um bo va awm leh ka tihhrawm chu ka khawm ang. Kebai chu a thi bangah ka siam anga hla taka hnawh bo va awm, hla taka hnawh bo chu hnam chak takah ka siam ang. Tuna chinah chuan Zion tlangah kumkhuain Lalpa chuan a chungah ro a rel ang. Aw nang ranrual kulh Zion fan awmna tlang i hnenah a lo thleng ang a ni, lalna hmasa chu a lo thleng ang, Jerusalem fanu lalna chu, tiin Mika ziakah hian a lo sawi reng mai a. Chumi hunah chuan kebai te chu thi bangah ka siam ang. Kan unau Juda te khu Lal Messiah Krista an khenbehna avanga Lal Isua thisen maw an chunga nghah khu Lalpan chu phuba chu la leh dawn. Har Makedon hmangin Juda te khu nasa taka tih duh dahin hnaisakin an la awm leh dawn a. Chutah thi bang te chauh chu ke baiah Lalpan a siam ang a. Hlat taka hnam hnawh bo va awm a tih tak, a pianna rama kir leh tawh lo tura Pathianin indona khawchhak thlirin rawl a neih a, indona hmanga hmun hlat taka theh bo tak, hlat taka hnam hnawh bo va awm. He keini Zofate, Ephraim hnam ti ngei hi Lalpan hnam chak takah min din dawn a ni. Chumi atanah chuan Lalpan a lo buatsaih avangin tluksantu Juda te zinga a tel ve lohna turin leh Messiah khen ve lohna tur atana Ephraim a bo hi a lo tul reng a. Indona hmangin Lalpa chatuan remruatna fel tak chuan thil sual anga lang thuawih lohna hmang siin a khawngaihna tar lanna tur atana Ephraim hnam hi Lalpan chu kawng chu a lo zawh tir ni tih hi Vawinia kan sawi lang duh a ni. Chuvang Hosea lehkhabu hi en ta ila, bung khatna atanga bung sawm pathumna thleng hian Israel mite Lalpa laka an luhlulna chungchang a sawi a. A laka an bona, a laka an thihna, a laka an helna, milem an biaksanna chungchang sawi mah se, bung sawm palina a tawp lamah ve thung erawh chuan Ephraim hnama kaihthawh leh an tur thu chiang takin a tawp kharna atan a hmang ta a, bung sawmpalina chang sarih chang riat thla a phei chuan. Ephraim-a chu milem te nen enge inzawlna a neih tawh ang? Kei chu a tan far thing hring dup ang ka ni ang a, a rah te chu keima laka mi a ni ang, tiin. Chu Ephraim atang ngei chuan rah a lo chhuak leh ang. Lalpa atangin chu hnam chu rah a chhuah leh dawn. Chu hnam chu amah Messiah Krista atang ngei hian a ding chhuak leh ang a, a rah chu Lalpa laka mi a lo ni tawh ang a, far thing hring dup angin. He khawvelah ngei hian Lalpa hnam thlan chatuan Lalpui thiam nihna in he hnam hi Lalpan a din chhuah tir tawh dawn tih hi chiang takin zawlneite hmangin a lo sawi a. Chu a thuhrukna ropui tak lei fatir Ephraim hnamah lo thlen theihna tur atana Israel hnam sawmte sual phurh tir lo niin thlalera Azazel pualah chhuah A lo ni tih hi Pathian thu a lo ni reng a lo ni. Chuvangin kan Lal Isua Krista Mesia van fatira hi kum sang rorel lo thlen hunah hming zawng zawnga hming chungnung ber pek niin chu hming ropui taka chu pek a lo ni ang a. Vawiin niah pawh hming zawng zawng hming chungnung ber chu pek a ni e. Amaherawhchu chutih rual chuan amah chibai la buk ve duh lo tu, la zui duh lo tu hnam tam tak an la awm. Nimahsela, he Pathian rorelna lo thleng turah hi chuan kan Lal Messiah ngei hi mi zawng zawng te, khup tinreng te, lei tinreng te a hma a inpuanna turah Pathianin a hming zawng zawng hming chungnung ber a pe, a rawh a chawi sang ang khan. He lei fatir Ephraim hnam hi he leia Pathian lam lo ding turah ngei hian Pathianin hming ropui ber a pe ang, Pathianin hnam puithiam nihna a hlan ang, chu mi atan a buatsaih tur fa naupang zawk e kawnga Lalpan a hruai a lo nih tlat avangin he a bona hi Pathian chatuan remruat tih hlawhtlinna tura Pathian finna thuruk inthup a lo ni reng zawk a ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Chumi ane vang chuan he hnamte Pathian thil tum ropui tak lo lan chhuah theihna tur atana a tawp berna atana kan sawi lan duh chu Aigupta ram atangin Mosia hmangin Pathianin Israel thlahte a hruai chhuak a. Amaherawhchu a tawp kharna atan a Josua, Ephraim hnam, hmangin Kanaan ram a hruai lut a ni. He Ephraim hnam hian a tawp hi lo khar reng zel mai a, kan Pathian remruat dan hi a va han mak teh lul em. Chuvang chuan vawiinniah pawh hian he khawngaihna hun a chanchin tha kan tih chabi herhawng tur hian Pathianin Benjamin hnam Tirhkoh Paula, Saul-a lo ni hmasa, Tirhkoh Paula lo ni ta, Benjamin chi a mi a thlang ang hian, he Pathian Lalram lo thleng tur, ram lo thleng tur kan pa Davida ram kan tih tak mai, Israel fate nghahhlel leh nghahfak ram lo thleng tur chahbi herhawng tur hian He Ephraim hnam, hnam bo te, Zofate kutah ngei hian Lalpan min pek avangin chu hun lo thleng tur atan a chawi chhuah tur hnam kan ni tih hi chiang takin Zawlne Isai hian a lo sawi a. Zawlne Isai bung sawmruknaah thawk leh eng rawih eng chu a lo thleng e. A thimin leilung hi a khuh dawn che, thim chah mupin a khuh ang a, nang erawh chu i i lo eng tawh ang, i chhuan enna lamah chuan an lo kal tawh ang tia a sawi kha a lo thlen theihna tur atan a nih avangin helai thu e tawp khan atan kan chhiat lawk ang e. Bung sawmruk, Zawlneisai bung sawmruk chang sawmpalina ah tin nangmah tir theitu Te ho fapa te chu kunin i hnenah an lo kal ang a, nangmah hmusittu zawng zawng te chu chibai bukin i ke phah hnuaiah an kun ang a, nang chu Lalpa khawpui Israel ho mi thianghlim Zion an ti ang che. Tuma tlawh ngai loh khawpa kalsan leh huatin i awm aiah kum khaw chhuan ber chhuan tam tak lawmna ka siam ang che. Tin hnam tin hnute tui chu i fawp ang a, Lal hote hnute tui pawh i hneh ang a, kei Lalpa hi nangmah chhandamtu leh nangmah tlantu, Jakob ho mi chaka chu ka ni tih i hre bawk ang. Dar ai a rangkachak. Ka rawn la ang a, thir aiah pawh tangkarua ka rawn la ang. Thing aiah pawh dar, lung aiah pawh thir. Thlamuanna chu i hotuah ka ruat bawk ang a, felna chu nangmah puituah ka ruat ang. Ni khi chhunah nangmah entu a ni lo vang a, thla pawh khian enna turin a ti eng hek lo vang che. Lalpa erawh chu i tan kum khe engtuah a awm ang a, I Pathian chu i ropuina atan a awm bawk ang. Hallelujah! I ni chu a tla tawh lo vang a, i thla pawh a tla tawh hek lo vang. Lalpa chu i kumkhaw enna a ni dawn tawh si a, i lusun nite chu ka ti tawp tawh dawn a ni. I mite pawh an zain mi fel an ni ang a, i ram hi an luah kumkhua tawh ang. Mawia ka awm theihna turin anni chu a zung puak chhuak ka phun ka kut chhuak an ni ang. Hallelujah! In zinga hnam te ber pawh hnam ropui tak an ni ang a, hnam tlem te pawh hnam chak tak an ni ang. Hallelujah! Kei Lalpa hian a hunah chuan ka thlen tir thuai ang. Tiin a va ropui em? Heng ropuina zawng zawng te khum leh chang tur hian, nei tur hian Pathianin he a fatir Ephraim hnam hi a lo buatsaih tlat avangin a tih bova thlalera thawn chhuah a nih loh chuan tluksantu Juda te hnenah hian a tel ve ngei dawn si a. A remruatna fel tak leh fing tak chuan Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a, Juda tangka tlangte luahtu tur ka ruat ang tiin Ephraim a bo tur thu hi zawlneite kal tlangin chiang takin min lo hrilh tawh a. Chu a bona hmun ngeiah chuan chanchin tha in a zawng chhuak ang a, chu chanchin tha avang vek chuan chu hnam bote chu Lalpan khawvelah hian Chatuan lal puithiam nihna hna pe in hnam zawng zawng a hnam ropui ber atan Lalpan a din chhuak dawn a lo ni. An inzinga hnam te ber pawh hnam ropui takah ka siam ang a tih ang chiah khan vawiin nia America khawvel hnam hrang hrang ten an intawn chhiak ang mai hian hei ai nasa zawk hian vawiin nia hian he hnam te khawvel tana an intawn chhiak tur an pan tur hnam khawvel chahbi herh hawngtu leh khawvel chahbi keng tura Pathianin a ruat te a lo nih tlat avangin unaute u, chu hnam ropui tak chu i ni tih hi inhria la, chu chan chu i chan tur a ni tih inhria la, i bo leh tawh lohna tur atana hnam atan thlangtu chu Lalpa hi chawi mawi rawh, Lal Isua Krista fak mai rawh, chu Lal Isua Krista avang chuan he hnam hi Lalpa'n chawi chhuah tum si a tih hi vawinia hian kan hnam thawh lehna tur atan Pathian min pek. A nih avangin Ephraim a bo lo tia vawinia hian Israel kan ni lo, Ephraim hnam a bo lo tia vawinia hian Jentail kawng a kal te pawh ina kan hriat tana ka duh chu chutianga a buatsaih hnam kan nih avang chuan a ni. He hnam chanchin hi kan chhui ni unaute u, Juda Israel te khu ni ilang chuan maw vawinia hian He kawng hi kan chhui a ngai lovang, hnam a harh pawh a ngai lo, hnam tutlung a pian pawh a ngai lovang. Amaherawh chu mah unaute u, Juda Israel kan ni lo ve, Ephraim Israel hnam, rah chhuah tur hnam ngei kan lo nih zawk avangin chung chanvo ropui taka chu vawinia hian kan chan atan Lalpan a dah tih hi Pathian Thlarauin fiah tak min hmuh tir avang zawkin chu chanvo chang thei tur atanah chuan he hnamte kawng hi vawinia hian Lalpan min zawh tir a lo ni zawk a ni tih hi Ka sawi lang duh a ni. Chuvangin Ephraim a bo lo kan ti maw? Bo ve, Pathian remruatna fel tak hmangin bo turin a lo ruahman lawk a. Chu a bo nat taka chu hun nununga a ropuina tarlanna tur atana Pathian chatuan remruat hlawhtlinna tura Pathian ina a buatsaih kawng a zawhna a lo ni tih hi vawinia hian ngaithlatu mipuite hnenah Pathian thuruk inthup kan han Puan chhuah duh chu ni sela a tha nge? Lalpan a thu kan sawi tak te kan za hnenah a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.